Ka pu mah chuan lo haw tawh em? A va mak io hetah a awm. I mak zawk ve, i rui mi? Maw? I rui mi? Enga? I rui mi? Zu kan ngai mi? In ngai e, Zokhawthar pawh in thin. Dawt sawi hra si, i nu in mai zanah e zanga i awm a tia tukah tunah ka ba mi ti leh siah nge awmzia? Ka thianpa ten sponsor che a, ka chu keimah mi sponsor lo. A lo nih tak chu a. A ni mang tha vang vang. Vang vang vang, be tawh lo ang. Ku khuan min lo phone tawh ku reng. E bawk vak ang. Tu ba, tu na chang in min lo phone tawh si be lo phone chuan ka contact nghal ang che. Jen! Channel chhungkua zawng zawng te Sabbath ser nuam vek ule. Awle hei tun tum video ah chuan Buangpuia'n a mi ngaihsan ber Pukhum te nupui hming ang hruai ngei mai zawngin Zawl khawpui a pan ta a. Tichuan khuanu remruat an lo ni nge hruai tih kher chu a zu tawng ve ta a ni. Tichuanin kei pawh Zawlkhawpui lam kan liam thla a, palaiah min han hmang ta a ni a. Tichuanin hui va len thiam ang maia hruai Buangpui atana ka va palai dan te kan han en ho anga video hlimawm tak tak te chumi bakah chuan eng emaw voice record emaw a tul ang ang ka rawn dah teuh dawn a ni. A chhan chu naktuk hi Sunday a lo ni leh tawh a, chuvangin chawlhni hi chu kan serh tur a ni a, video ka rawn siam dawn lo vangin tun tum video hi chu a sei deuh a nih pawhin in lo hrethiam leh mai dawn nia. Tichuan he video rawn palsartu hi Hlunbuang Store niin anni hi electric bungrua chi hrang hrang, istiri te, light eng chi hrang hrang a dim chi leh chi lo deuh te, tin eng eng emaw uer te pawh aniang chu Mizopa hian ka lam fiah vek thiam lova, lam lo law law ila in nuih a za lo zawk ang a, a hmunah pan ula, lei ula, dawr ula tichuan nangmahni a tawng tial thiam zawk lam kha a ngaihnawm zawk awm e. Kei chuan Zopa takin electric bungraw chi hrang hrang zawrhna dawr, Hlunbuang Store, bazar chu han pan ve tawp mai teh u tiin ka rawn fak sak ve thuai mai a ni e. An chungah kan lawm hle a, palsartute Pathianin a let tam takin mal lo sawm sela, lo inhralh chur chur se tih hi kan duhsakna a ni a. I thil lei leh i bungraw lei re re kha a phui a phui thei ang berin sarangin an lo pek sak thlap cheng a, tichuan dawr nghaktu nula fel tak tak te leh manager fel tak tak te chuan hlim deuhin an lo chhawm chheih dawn che tih kha i lo hre mai mai dawn nia. Vawiin hi ni ruk March zir tawp tlai a ni a, Buangpuia'n Hukhum in nu hming ang ngat ka nei dawn hruai ve tho a tih kha hei palai min han tir a ni a, palai kan leng dawn a, hei zanriah kan kil ho nghal dawn a, hmangaih taka lo dawh a lo mikhual thin tu hei Pi Judy i ni Pu Kera tunu a tih ziah Buangana sawi thin kha. Kela tih a mahse Pu Kera ania maw Buanga hian Kela ti mai mai lawm Pu Kera ania tichuan hei uite tha deuh mai an lo nei a hei a a harh vang khawp mai a umm hetah neitupa pawh hi hnung lam atang tal hian lang ve rawh se. Tichuanin hei Hruaitei hi a helaia a awmna te mai ni lovin a a pa leh a pu te hial mai an rawn tla thlak tel bawk a, tichuan anni pawh ih Hruaitei chungchanga thu pawt chat thei ber tu zawk tu ni a, a awmna te in ai mah hian Pi Judy te nupa ai mah a thu zawk ih in an awmna khua atangin he khei chutianga milar ina palai a rawn len dawn te chuan tiin ih an inchah thla a ni. Kan thawk rik dawn khawp mai a, kan hmuh ang khan patling pahnih umm tin Pi Judy te nupa nen kan han rel ho dawn a ni a. Dan pangaiah chuan Mizo kan nih chhung hi chuanin kan rem emaw rem lo emaw a vawikhatnaah hi chuan thu hi pawhchah a har thin a, chhungkua te kan lo inrawn khawm ange an han ti a, kal nawn lehnaah an lo rem a nih pawhin a hun leh ni te hi chu A vawihnih vawithum hi len hi a ngai ve hrim hrim a ni. Ang pawh ni sela hei i kan veng a inkar bik khawp mai a, kei pawh ka fanu in min hruai a, beidawng lutuk a haw chu ka tum lo bur mai a ni tih kha lo hria ula. Awle hei Pi Judy pasal Pu Lawman Zoar hi tah thingtlang lam atangin a rawn hawn a, Zoar ngei mai khan an ei khawm dawn nia hei sangha te te. Buangpuia hian sangha hi duh khawp a, a en ngei turah han ngai ta ila tha awm e a. Umm. Zanriah eikhamah chuan sitting room lamah chuan Hruaite i thlahtute lam nen a dawnfawh leh lakhuih ei chung chuan ngun takin kan han rel ho ta a. Buangpuia chanchin te a eizawnna leh a in leh lo thlengin min zawt chik hle mai a, makpa tan an duh dawn leh dawn loh chu kei chuan a thu thuk thei ang berin leh A pawr lai zawng zawng chul mam chungin kan sawi zaih zaih mai a. Sawi mam ngai leh thup then ngai a va tam tehlul em. Zanin chu hna rak lutuk mai ka thawk dawn a ni a, hei ka nupui hruai hmingpui hruai te i hruai ve tho Buangpui anga ka thinlai em em mai kha hei vawiin khan palaiah lo va kal ta mai che min ti a. Ka fate in luah Bethlehem atangin palai turin phei nal nal a, hei Pi Judy te, Pu Lawma te nupa in Zoar te, Sangha te, Balbei te, hmarcha bawl hei pickle a engkim min lo siam sak bawk a. Tichuan hei Hruaitei pawh palai chungchang kan han sawi chhung chu rawn lang ngam lo a, chaw ei bo daih a ni. Sitting room lamah sawn tisawn kan rel a tihan Buangpui atan palai kan leng a. A, a ni leh thla te chu la sawi fel thei lo mai la, remna thu chan ve ti phawt teh ang chu kan han sawi ve thei chu nia. Enge Hruaite i i hrehawm te i ti a mi zakem palai i i nu leh pa bula kan rawn leng thut mai kha a thawng che em? Thawng vak lo nge? A, Buangpuia hian a lo be hmin sa vek tawh che a ni. Aw, a tihianin nia a la zak a. I Buangah hian mi mi hi ngaisang a, naupang te nupuiah ka nei a hruai tho. Khatiang chiah khan tunah pawh hian naupang te hei a a fa rual lek hi a lo zu leng mai teh Pu Khum a rawn ti a ni vawiin khan. Chuanin Bethlehem vengthlang atangin Zo Zo nuam a ni. Zo nuam. Zo nuamah phei vang vang a tichuan hei umm Tuma lawma te Pi Judy te nupa kan dil chu nia tihianin kar leh thawh tan zanah rawn kal leh ta che Pu Khum min tia chutah chuan a ni leh thla te chu kan sawi fel thei tawh turah ngai ila an mi chhan danah kan lawm hle a Buanga fans zawng zawng te tan Molawm a hnai. Tin, Molawm mai ni lovin ih Molawmna khan Iangfela khan sial rawn thawh tum a, kan insawi rem thei nih chuan chuan Mandela khan Mandela Mandela khanin vawk a thawh dawn ni. Chuan a fans group hi kan din a, heng hian ih Aizawl atanga Khawzawl pan chhohna senso zawng zawng an tum vek dawn a ni. Tichuanin theih hram chuan A hun leh ni hi i sawhthing lin hmana sawi fel hi ka duh a, Buangpuia hi lo ka sah thlak dawn a maw? Tah chuanin Hruaitei pawh i kangvarah mangkhawng tui turin Buangpuia na mamawh si a, chumi hma chuan inneih ni pawh hi sawi fel kan tum a ni. Lawm tak leh beiseina nei taka min siamtu i Pi Judy te nupa chungah kan lawm a, tunah chuan hei min kalpuitu ka fanu Matei lehkha zir ngai sia kan leng rei hman dawn lova kan haw phei leh mai ang a, a hun leh ni te sawi fel a final turin kar leh thawh tan zanah kan kal leh dawn tih kha Buangpuia fan zawng zawng ten in lo hre vek dawn nia. Hei Buangpuia vanga kan chhungkhat thar te, hei Pu Malawma leh Pi Judy te Buangpui a lo mikhual a, lo dawng thiam em em, a chhuah tauh san a, duh a luh leh na thin in a tian chaw zanriah tui tak kan kil a, chuvang chuan kan lawm hle a, a kinah phei chuan chhungkhatah kan la insiam mai dawn a nia, Hruaitei nen a kal tlang khan kan pu kan pi tur an la ni dawn ni, kan va lawm em. Thiante tiin a chhe lai zawng zawng thup mawiin Buangpui a tlin lohna lai zawng zawng sawi mamin theih pa tawpin ka va palai ve maw tih laiin thlalak a viral ta tlat mai le. Youngtas leh eng eng emaw fans group vel atang chuan a ka va palai chhan ber Hruaitei nena arsa kan inbarh lai vel chu ni lo lo in a lo hmu ta tlat mai a, a vuak let a va na tehlul em. Min ringhlel ngam chiah si lova ka riak zui nge zui lo tih ringawt mai a rawn buai ta a, chutah keima chunga tuan chiah si lovin Hruaitei pi leh pu te chungah a tuan ta. Tichuan fans group te pawh kan buai zo ta kha a ni a, Arfi kawngah ka chat thla, ka ka scooty a chhia chuti khati e ke bal e a ti a, kan buai a, then phei chu kan lo tleivar hial te pawh a ni awm e, amaherawhchu kha kha tak tak a ni lem lo a. Hlim takin leh him takin a thlen in nursery vengah tui takin a mu ni tih te pawh kha lo hre ta ila a tha awm e. Bawngpuia rilru nain a fans te min rawn prank ve ah ngai ta ila a fiamthu hi a sang em em a, min rawn fiam ve a ni tih kha lo hriat sak ta ila a tha awm e a. Khawngaih an kal tak. A hei. Englo lamah khan kan kal ta mai Zo nuam a mi kha. Aw Zo nuamah khan. E anih chu. An lo fel hle mai hei. Chuan maw? Aw. Ka pawisa tur kha Zangan kawlah lo la nghal mai rawh aw. E awle ka rawn hawn mai dawn che nia aw. Aw chuan maw? Aw rembuang ka va lo aw. E. Chuan maw? Aw. A ba lo a min min palsar na ni ta maw? E e e. A la rawn ral mai nem a rawn Chuan maw? dawn alawm. Nakinah maw? Aw. Thil kha i lo a number kha min lo thawn mai dawn nia. Pui. Ni haw tawh em? Ai la haw lo. E a nih chu. Englo chungchang kha ka rawn sawi nghal ta mai si. Nge? Ka rawn palai deuh nghal mai hruai kha. Ai thu thu lawm. Tia maw? Mahse hei a hun leh ni vel hi kan sawi fel thei ang em? E kei hetah kan riak dawn lo ti te ti a kha kha nu kha maw min bawl mai a tum a. Min sawm a. Enge tu nge ka nih ani ai ka fing daih tih lo hre rawh se. Zing haw mai rawh Mi bum tum suh se. Maw? Kha nu kha mi mi bum tum suh se. Ani ai ka fing daih. Biak tlang i va har ve. Hello. Pukela fanu. Oh, hello. Pukela fanu te na. Biak tlang i va har ve Buangpui. Pukela fanu te nei riak lo mi. Ah. Riak lo ve. A riak angin an sawi si. Ah, riak kha a nalh vak lovin ka hre deuh a. Nakinah an pa khan a riak a ti si. Ah, hei an siam mai mai cha nih chu. Chuan an enge thil chu nutuk zan chu enge an lo thawn ta che. Engmah certificate citation hi min rawn thawn lo maw? Ka lung a Chuan awi chin a ka vak lo lo try a ni. char char a. Nizana min rawn call tu kha ka neih dan ni vak lo a. Nichinah Pu Kela tunu leh an pa khan an riak e an ti a. A khai kan haw lawm hei. Matei nen kan haw daih tawh. Saian a tiang mi zia chu a pu lo ang. Dawt sawi a ching lo ang Khuma chu Pu Pu Kela tunu leh an mak pah kha dawt a sawi deng a ti a maw? Ti chu Mu tawh em? Thil la mu lo e ka haw chiah kei pawh. Eh. Ukima te inah chaw ka ei a, Ukiman eh khuma chu va mak ve a lo ti a. Ka riak nghal a maw ti a maw? Aw. A riak ang khan an sawi sia amah pawn a bia a, a riak ang khan an sawi a. Ka riak lo. Eh. A riak Chu chi pawh a ni lo. Zan kha maw? Return kha maw kan ngah lutuk a maw? Eh, ani chu. Lehkha zir Ni kan ngai ni a. ka lo phone leh ni kherna chu ka ring vak lo a chu chu. I u sai saia khan i thianawm pa khan call leh te tiang mi zia chu rilru chhe lo ang a tia maw? Lehkha zir a ngai a. Ka ei khawm a. Eng chungchang nge i biak duh a tia Saia'n maw? Ka ei khawm a an haw nal nal alawm. Em. Ah dawt ka sawi. Eh. Khawngaih awm aw tia. Rama mual kawra ka riak tia dah ni. Dawt min hrilh ve nasa la dawt ka hrilh ve la ni kha. Mahni ah maw? Tipeng a mi. Aw mahni ah maw? Ka riah ka riah hmasakin mahni zana ka riakin maw? Aw. Zanga an lo dah a tia ka an tuk zingah ka peng che te pe leh si lo a. Ani palai ang chuan ka kal leh dawn em? I thu thu kha chu. Nia. A, va kal rawh, huat tur a awm lo, an thenawm te an am nangmah ngei pek chen duh vang a ni mai a khang te chu. Awi awm lo em e. A, Judina ti tlat alawm. Tukah pawn thenawm, nimin ah tukinah pawn thenawm te min hmu reng alawm. Bakah hetah zangai nei bawk hrim hrim a maw? Vawiinah Tu kal hnen ta rawh. atangin. I Siaha. Hming thup a inti tlat. Min lo ti pei la. A, di pei zawk i duh mi? Duh tho e. A, aw, naktuk zing a intawh mai. A, ka mut thil chhuak lutuk, ka meng thei tawh Chuan lo. maw? Aw. A va hmangaih che ve hruai khan. Awi awm lo em e. A, an ni reng alawm mawle. Nuih pawh nui vak duh lo ka fiam a maw? Awi awm lo em e. A la thu tak hmel khawp mai. Good morning, tho tawh em? Tho chiah ni hei. I phei tawh em? La ei lo. A thu thar hrim hrim chu min lo hrilh zel dawn nio. Nia, a marawh chu vawiin tak kha. I thut leh a. A eng. Hawi thlalak kha. A thut lo ve, thut lo a mahse chawhnu lam a la ngai fo ang ka ring. Chawhma lam hi. Min hrilh lo nge aw, ngawi reng khan lo la ve rawh. A, keimah alawm min sawm. Awi, min sawipui ta lo mi? A, chutiangin in sawipui ngawt kha ka thu ni bik si lo a. Umm a in la hrang bawk a, in la hrang tawng. A, chutiang lam a ni hleinem. Min sawm, min sawm dan kha nang keimah kha min sawm a ni mai a, kha kha i nangmah kha nge an lo i hman an ring lo nih ka ring a maw? Umm awi. I zan chu maw? In haw hnu khan maw? Min lo phone tut tut an luh pahin. An luh pahin min lo phone tut tut a ka peih. Changin ka la a, changin ka dah zeuh zeuh a. Tukinah chaw ei thla la maw? Ei ka dawn lo. Chuan zanga khan lo pe dawn che a, an thenawm te khan. I hrethiam em? An tia i zanga ka kawl a ti bawk sia ani mahni ah ka riah chang khan maw? Kal lo a kal lo. An saktu in nangmah ngei pek che a duh nih kha. Bakah maw khum hrilh lawng te an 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 in kal velna hi petrol a hek lutuk a maw mahni petrol kan lo tum ang che tihna chang pawh hi an hre si lo a an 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 inkar kalna hi petrol hi ka hek ka ti hek a hek nasa tawh lutuk a maw? A hek ni te chu nizanah zanga min pe lui bawk se petrol hmanah. Chuvangin an inla kal vel hi buai tlak a hau tak chuvangin. A ngai lo ka tih pawn a nupui khan a a hla tham si kha petrol thun nana te zanga ka ip te a dah lui a. Chuan. Nang pawn dah ve tho ang i sawi duh lo mai mai nia. Dah nang mai pe ngai lo. Chuan bakah maw? Aw. An nu kha dawt sawi a hrat hrim hrim an pa aiin. Ka pu mah chuan lo haw tawh em? A va mak io hetah awm. I mak zawk ve, i rui ami? Maw? I rui mi? Enga? I rui mi? Zu ken ngai mi? I ngai e, dawt sawi hra si, i nu in mai zanah e zanga i awm a tia tukah tunah ka ba mi ti leh si a nge awmzia. Ka thianpa an sponsor che a, kha chu keimah mi sponsor lo awm. A lo nih tak chu a. A ni mang tha vang vang. Vang vang vang, be tawh lo ang. Kukua min lo phone tawh khuren. Bawk vak ang. Tu ba, tu na chang min lo phone tawh si be, lo phone chuan ka contact nghal ang che. Jen! Keiin hruai hmin tumin theih tawpin buang a mawi lohna zawng zawng ka va sawi mam laiin anin hruai pi leh pute a lo bawm ngheng ngheng mai bawk si a. Ka palai hna hi hlawhtling tak ang maw? Engpawh nise kha lam topic chu duh tawk ila i mahni khan Esther hnamte Aizawl ah lo phei a, a nu leh pa te pawhin rawn leng rawn ti mahse Buangpuia ka aiawhin ka tir a, ani khan ka kalnaah chuan Ka awm dun tam lo teng kan inngeih lo em ei tih vang khan ka chho ve ta lo a, Esther hnamte chungah thupha kan chawi a, amaherawh chu Buangpuia khan ka channel a ka dah kha i channel ah lo upload chhawng mai rawh, lo react mai rawh, ka phal lutuk a tih vangin i tunah chuan Esther hnamte leh Doctor Buangpuia inkawmna kan lo thlir ho leh dawn a ni. Hei Vawinia Esther i ka inhmu thei hlauh a hei Zaina program a nei dawn avangin a pa leh nute ka dil lawk a rei lo te kan lo like dawn a khawngaih taka min lo thlir sak leh zel tur chauhin khawngaihna rei lo te hun kan hmang rei dawn lo tih kha kan sawi duh a ni. Lo thlir sak tu zawng zawng ah chungah ka lawm e. Unfortunately in 100,000. Aw, min lo sak zel bawk tunah Esri kan kawm tur Zaina program na tur leh lar te a hlawm em? Kei chu lar hi hlawm zia te ka hrilh dawn a ni. Tunah Esri hei Zaina program i nei dawn a, nge i lar hi a hlawm em tih hi ka zawt duh che a ni a, engpawh min chhang thei vek a ni. A pa Buangpuii comment hi ka lo chhiar lawk ang aw. Dit Buangpuii take a bath Estheris bulah sitting there ti tlat mai a. Aw Chuan kei chu lar hi hriawm a phone call hi ka dawng reng a lar hi hriawm ka ti a. A chuan Zoram pumah hian ka la lar tawk lo deuh eng tip channel eng chi hrang hrang chuan min hria a lar hi hlawm ka ti ni. Chuan ni leh exam zo hunah hian program te enge a taitem kan va inngah lo lar chhuk chhuk ka inang lo hle mai. Chuan kan zawh leh tur chu tunah i Vairamah te i kal leh dawn em? Aw ka leh chak tawh much. Eh a nih chu. Chuan Aw i ti hian ni leh i zainah hian program i nei ta a an hrilh lawk ve thin che em? Hrilh lawk A chang chuan mi hrilh lawk ve lo. Eh, a nih chu. Chuan ni leh, i tunah i vai ramah i kal hma hian i Aizawlah hian program i nei em Lunglei bakah hian? Um, tun tunah hian aw tunah hian. Aw tun tih lohah hian. Eh, tun tih lohah hian. Aw nei Lungleiah leh Aizawlah bawk a nia. Aizawlah chuan chupchar kut. Aw, a nih chu. Chuan ni leh Tihian ni leh exam tihian exam i zawh exam i tih hma hian program ah hian i kal zeuh zeuh nge nge i awl char char? Awl char char bik lo. Eh a nih chu aw ka in ka in ang lo khawp mai i kan lar dan ka in ang lo khawp mai hun tight leh tight lo kan in kawm a vawiin chu hei vawiin pawh hian a hun tight chung chungin ah min Aaa min phal sak avangin ka lawm a, aaa i rei lo te kan lo block ang ka tih kha tun tawk mai ila aaa kei in zawt tur i ka hre tawh lo a. S ka interview ve lawk la pa Buangpui kha. Eng nge zawh tur ka hre leh mai ang khawi. Eng nge hrilh lo thei chu. A pa Buangpui kha lar a nuam em tih te kha han zawt la. An zawh ang khan ka zawt ve. Aw zawh ang che khan. Pawt hei i lar te nuam em tih vel te ta pawt lem vel enga em tih te maw. Pawt lem ani lo pawt dam alawm. Pawt dam maw? Pawt dam. Pawt dam. Eng khawi tang nge tinge i eng show ang i tel hmasak ber tih kha hriat a eng show ang i tel. Eng show ang i tel. Eng show a tel hmasa ber chu idol. Icon, Idol hi vawi li a ni a, chuan fiamthu tuah, Icon ka tih tawh hnuah khan fiamthu tuah ka tel a, chuan Vaila khan kan ti chho let a, Vaila khan top ten thleng ka tling ve a. Chuan tihian ka lar hi a dai dawnin tih ka tel a, talent show ka Aizawl a ka thian ten min a form min lak sak a, chuan tihian kan lar chho vak a, chuan ka lar chho tawh hnuah Andrew-a nangmah kawmtu che khan ka film Buangte film min siam sak a ni. Chuan tunah eng fela ten keima la zun zuiin min phuah sak leh bawk a ni tunah Zaina an release dawn a ni a YouTube channel ah. Chuan engtik atangin nge i la? La ka lar hmasak ber kha chu Kuakua kum a ni ta. Tunah chuan talent show ka lar hun tak hi a date kha ka lo Ngai i ka lo hre chiang tawh lo a, chu chu ka lar vak a, chuan rup te pawh an siam an a, mahse then tam takin ka chanchin lo pui pui an sawi vangin ka rup kha an cancel a, tunah rup thar kan nei leh a tih kha ti zo chu ni. Rup engzat nge neih tih kha zawt la. Rup engzat nge neih? Rup hi 17 ka nei tunah chuan. Ahe va tam ve. A ni leh zai te thiam. Aw zai hi ka them a, zai ka thiam bak ka rep pah dawn e, ka rep thin. Ka phuah chauh lo a, ka la phuah sa, ka la phuah sa ka ti dawn a ni. Tunah tun ding hunah chuan milar ka ni, an tu beng beng i buang an fel a ka ni, tu beng beng mi hmuh chilh leh tih duh dan Zoram pum a milar ve mai, tu beng beng an tu beng beng in hmaah ka lo ding beng beng ti zauh kha. Ka han thiam e. Rep a nia ka kha i zai pangngai chu ka hla pangngai kha chu hmangaihtu ka nei zo lo tih kha hmangaihtu ka nei zo lo ka van duai ta harsatna leh mangang kara ka awm mek e tih kha a full in ka a bu hi ka tling lo a ka hre chiang ta lo. Aw hmasa kha Buangpuia Buangpuia ka ka cancel a tunah mi Riangvai ka ni bawk ka tia Riangvai channel tiin ka ti ta a ni. Ka tih thil chu tunlai mi in luah thinin ka awm a, pawisa sum leh paiah ka harsa a, mite chu ka nu ka pa pawisa ka lo puk lawk an tia kei chu puk tur ka nei lo va, ka mang ang rumin kudamah ka awm a, ka lungngai lutukin hla ka phuah ta a ni. Chuan Ka kum zat hi ka sawi thei mai lo a, keimah hi lehkha hi ka zir tha lo a, mi hnena sei lian ka ni lo a, chuvangin kum zat hi ka sawi thei lo a ni. Aw hre lo, kum hre lo ka ni. Kum hre lo a ni tlat. A hmingpum hi chu Buang Lian Thanga ka ni a, ka hmanah ka pu hian Sabuanga kap avangin Buanga an ti a, Buang Lian Thanga an ti ta a ni. Tunlai chu ka nei lo, a hma khan ka lar hlim khan Vantlangah Khuma Vantlangin private in sawm a, chuan Khawtlang hoin VC leh Awlme leh Vantlang Airfield hoin min sawm a, ka kha ka lam nal hlui ber a ni. Tunah chuan maw Esi i zawh tur chu pakhat chu maw. A de a la de. Aw Ambani khan ka channel kha ka channel kha lo en a vai chawngin talent show ah bei ni tih ka hre tawh a nakinah ni dangah ka lo sawm che a ti vai chawngin chu chu dawt a ni ngei ngei ang hre lo chuan Modi a pawn a lo thlir a ni. Tunah chuan Hemi a ka account ka check a, engzah nge pawisa bazarna tur arsa ka ei chang riau mai, a mamawh ka ngah ei riau mai mamawh leh nan kan la chhuak teh ang ka ti a. Rural bengah cheng thum, a pet bengah cheng li, a ket bengah cheng nga ka ni ni. Mi riang vai ka va ni tak em? Mi riang vai channel ti taka ka riang vai zel a ni. Tam tak hian min bawltute leh min hmusittute Hmangaihawm taka min zirtur te hian min ngaihsak tak tak lo a ni ka ti. Tunah ka LTF channel thenkhatah pawh inhrichiang awm taka in ho hian min min tanpui duh lo ho te pawh hian maw min hri Ngaisang lo. Ngaisang lo nasa teh mai ni. Dawt te a sawi thin a, kan awm thin a ni. Tunah pawh khan naktukah program kan nei ania, Vanapa Hall ah tia dawt nge chutah ka la ni lo, number an la pe lo a ni tunah pawh. Pui Buangpui phone maw dik chiah chuan ram Australia tih te rawn video call vel che i i in live lai em em te hi chuan min rawn call tawh su te ti ve la Buangpui. Tunah ka live thin a, chaw pawh ti lo lawk tho a rei dawn lo. Umm milar nih hi a hahthlak dawn em em e. Aw thaw leh ni zan khan ni phum zanah khan kan ti tawh a, i TV ah pawh chanchin thar an lo ti lang tawh. Keimah chuan ka kal a, a hming putu ka nia, ka thu a zan kuak ka haw daih a ni keimah chu. A chu ka thei rawn lai a nia, ka ra hma ka chet khan tia zun che ni ti thin a ni. Fiamthuin an ti nih chu naupang kha chuan an lo hre chak leh tlat ta maw, tunah te chuan engtinge che tawh ang a, a tawk tawh reng lo. A ngaihsan ber te zawt ve la tute nge. Sap zaithiam ah maw? Sap zaithiam ah chuan ka hre vak lo a, Mizo ah hi chuan a tun dinhmun ah chuan nangmah ka ngaisang ber a, a dawtah i em fel a a ni. Chuan a dawtah keimah leh keimah kha i ngaisang ber. Hei, tun hi ngaihsan ber nang ka Zawt ve rawh nang. Nang chu hei ngaisang ber tun dinhmun ah. Nangmah. Eh, ka ngaisang ber a ni chu. Ngaisang, khu vai chu ka ngaisang. Khu vai chuan. Thil te thiam lo. I pa chuan chemte te i engkim a thiam a. Khuma chu thil reng a thiam lo a. Khuma ei chiah thiam. Leh tawk sai. Ele, tuna chuan hei duh tawk mai la hei. Estheri te contract an nei dawn avangin inpuahchah te ngai dawn a. Ni dangah lungleiah ka phei hunah kan inkawm leh dawn a ni. Mangtha phawt. I lo thlir reng tura lo thlir a, zainak lo hlawk leh dawn nia mangtha phawt le. I a va han nuam em tiro. Buangpuia leh Estheri, Estheri hnamte nu leh pa te kan lawm em em a ni. Buangpuia rilru ah hian ka khat liam a ni. Mi ngaisang lo mahse mi ngaisang hi ka ti ni. Ka tih dan a zirin ka awm dan hi a vei em em reng hi a nuam ka ti ni. Tichuan Pathian zar dam te awm chuan hei lo kan hal tawh kang tha hle mai. Kumin August, September chhoah lo zawhna kan siam anga Buangpuia pawh lo ka sah thlak kha. Chu chu Esther Hnamte te chhungkua hian min rawn palsar dawn a ni. Channel chhungkua zawng zawng a duh apiang kum 20 26 Pukhumte lo zawh vangtlangah Buangpuia lam anga Esther Hnamte a zai dawn a ni. A duh apiang rawn tel vek turin inthlahrung miah lo turin kan sawm nghal cheu a ni e. Le, kan lawm lutuk e.